ole voin hi October ni sum ni pathum Thursday ania tham sak tan le ta a an be chun zom le ta a voin nia hian kapa le puma ale ke wana kan kala chuan kan theng angin na kan zuk thoka ke hi ka thleng tlai deuh hleka dar som pakhat don aniang ka thlen thlak kha chu thiang huna chuan ka thleng thla chuan ti hang kan sa chho ta mop anin nan lo tana an ti chho mop pa ma in na bante kal khang te hi kan da sa ani chuan aliang tuna hian aliang lan kan tum me ka chumi tur chu kan rik me kani achak lam liang chu ti hian kan hlang to a thlang lam liang lang turin kan bo sei le mek ani van boru khi van moi takem ti hian atlang wal le no pang berle a khoma chuan no upapani an lona kalon ve thei si lawa ten noi lama tangin kalo ena thla te kalo la mei meya hadam phiane chuan chuna chuan kan kel te kha ahung chunga kan chua ti hian ei turan nga khop mai an tla a an be reng boka leman om dar deuh hian an be vak zela anin ko khom ve ni a kan ngai ve rengot to me ni ngai khata kan ngai deuh tran to ni e ti hian kongbul hung sira khan an tla a ate berki he fal deuhin lo tla ki khong ai thlak reuh apuin nu te pedu to si lawa ti hian ama in tlat por ve ngai to a thang lam liang kha kan lang zo to ning ka ria ta kian voin chu pu biak mo na loma pa in minron en puya minron clear saka lom om khop mai chun thing pui in nu thleng khan minom puya nang te lo hlaya tangkai khop mai mai pol kan chu mani khi chuan tlai ania kan hna kan tham sak chu kan du tok to a voinia hian aliang te kan langa inchun chaklam inchun hi kan da boka rinain na asot le thei lo voin ni chu lon kai ngai le mun rem lo la ni wangin kan tha thola lang lutuk lo ani ma se kan ha khop tho mai nuam don dung ania mani langin kan ti ve ni khi tarto kalo va tarto em mezel phe chu zulo wilang chuan tuna heng kalang tarang mezel hem min la ti tlang wala mania kan nu te nen hon kan kalin khi tilaya kian thlam noi hen rule yen set mai kan hmuwa kan that man lawa thleng bo dei le nga la chung vel chu awang chuan kan tilang deuh chiang kan tilang chiang deuh ani kha chuan lai ho dona kel ho te chu kan han da lu ta kel ina chote chi te kan pe a kel puin ti hian boy pui me ka ni tuna hian tlai lam ani to a
chuan kan in buat sai chan ve me ka tlai a hen kan om tlai thina thima kan ho thina chan chu kan ngai chang ve do ni la ton ti kan ria pui the fi si lo wa tham kan la pi no wangin imi hi ate do wang hian a puin hi cho pek cho ei lui ti lun tu mani midang hian ate do na chun lo zuama an ti boi chen vela hi kan han venga cho te kan han pe a chuan kel in thlang khan nei kan chem le ta a changin a chhak lama kan chema kan ho sana ya meri man nam hian ram sa te po ama ni tin tu ram sa te po an treat deuh thei kan ringa kan be se ya chumi wang chuan thingmu du chi thingmu rei tur deuh ta kan handa a ten chuan kan buat sai ve ni kan theng toking am film khur ve a Shahi ka laman wak big lawa chan chu thok lo thei big si lawa ta thok lawa ni na thok lai tha lo lak char charang chi kha ka man big si lawa chu wang chuan theyang angin kan han ti zot kimi khi avocado nia ra siveng pi in a triak men te kha nia khi nung thakop mai ka pi she reng nan po nung lo nung chuak se ka ti hle ni kan me chem po khi al thata khop mai khului lui me a khi kel in anwai ani hi an kel in hi sang tha sin sang hi than ti sia hi kel in thlang lampang ania hung lo chin ania ho turing game peta e kain khar phui ta veka ti hi chuan him tura kan ngaya in khar phui chung hi rei khop me a kong khar hranin dan le siam lo wangin kan sia hlum thalaka hi chuan ala eng khop mai ma se ataka chuan eng to lo ni sa ni tla fel to a mi a hi chuan a se khwa chu la eng ala pu the a kan ho chawa lai hi chuan eng tel lo chuan kal thei to lo zan ani to thim to thima torchlight na phone hi chu zok hi tun lai chu chu bai ka kan hong don sia thai tin mai ni Chú mày nào chuan muala bike ka da a chan chu ka bike in headlight engma light an ei lo wangin khiti lai kong off road khi chu gatlan ngam lawa torch light eng nen chuan ne ro ta tlan nan chu ka hupur do wangin muala ka da chuan kyung takin in kan thlenga chote kan eka chal han ngal zia khi oi video kan du to kang in zawa in mang tha vek bule